ka channel a hian Thawnthu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka Naupang Thawnthu chi hrang hrang Ngaihnawm tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak Ngaihnawm tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan Thawnthu ngai thlak le tu chu nilan NGAILOHNA ram ti ani hmanla hian ram pakhat ngui le thim tak mai hi a oma a thim zia mai chu thlan ang mai ania a chan po chu ram chu ni in a en ve ngai reng lo ani chu ram lalpa chuan sakor tha em mai a chala tanga eng ni ang maya eng pe chuak thei hi aneya aram chunga mi te tan eng chu an nim na ni in apoi mo e bang chuan an lalpa chuan a sakor chu ram chung dung le wanga te chuan nga eng kwal vel thina chu tianga a len chhuak pui chuan a sakor lu chuan lalram chu a en thina ko eng moi tak ang main a eng tha hle ani ma se le voi khat chu sakor tha tak le ro pui tak mai chu a bo ta tlat maya chu ta chu ram chung chu thim na na sa tak mai chuan a tuam ta maya mi te chu hlau nei an lo khat ta a re lo te a chuan re the nei a zui ngal boka a chan po an ei zon na an lo lam hna te an thok thei ta si lowa an chi ai na sat na mai ni an lalpa chuan chu tianga an om rem chuan an lalram chu aral thoi me ang ti a hria a ami te chan chuanan ti in a sipei te chu a khoma a thei takin ti in a sakor bo zong tur chuan an chuak ta ani thim thama chuan har sa tak le muang changin an kal zela an lalram ri chu an thleng ta chuta chuan ram hnuai pik tak mai an ram then om te nena anin ri na chu a oma chuta thing ding thut mai kar tang chuan an pialam ram ina mal som na an don ni zung lang re chu an huta chulaya chuan in chete mai le riang tak mai hi a oma lalpa chuan khoya nge an oma engtia kal le zel tur nge niang ti zo tumin in chunga chuan avaluta in chunga chuan pa pakhat hian le khabulian pui mai hi lo kevin teima tak mai hian lo chiar me ka lalpa in chibei buka avakun vele chupa chuan amit ko lo sanin chibei lo buklet ve a lo ding chuak ta alandana tang chuan minaran mai ani lo ti a hriata chupa chu zol nei hi lo nia lalpa hnena chuan i chan chin te le khabua kalo chiar me ka i sakor eng thei al hluah zong tura in chhuwa thu te ma se zong zel du to su i zong mu zo chuang lawang ma se ka kuta dala ka zon chhuwa sak don che nia atia lalpa chuan chutiangai ti thei chuan lawman thahnem tham tak ka pe don che nia atia chupa chuan lawman lam ka be se love i sipai te nen khan hole vat ro imi ten an mammo che ania ka hnena chuan imi te zinga pakhat min hu chia don nia atia lalpa chuan hril ani ang chuan ti in a sipai te nen chuan an ho tangala atuka chuan zol nei pa chu lalpa mi a kai hroi tura lalpa in a hu chia nen chuan an chuak ta thui tak kalin ram paruk an kalpel to a ram pasari na an lut le tran ta chu ram pasari na chu unau pathum ro rel na ram ania an ni chuan no pui doi thiam fanu te chu an nei thau boka lel in bul an pathleng ve le chuan zol nei chuan a kalpui a chia lon hena chuan heta hian lo omla kein lal te chu tuna ina an om nge om lo ka ba enange an ma ni chu sakor eng thei rutu te an nia an Naupang perin tuna chuan a hmang me kani atia chuta zol nei chu sabashinga achanga lalnu upaber omna tukver bula chuan athla a han zap phara tukver dar thlang te chu a han chuk vela lalnu chuan lo mu chuan a pindara chuan lu tir ta chuti alu thei ve le chuan a kut war taka chuan a fungala chu chuan lalnu chu Naupang ang mai a hlimin a siama tiam pui pa chuan iwahan mawi tak em kapasal chu ina a om lai chu ni se alom ngotang chu ma se tuna chuan alalram pathum te tlo turin a chuak deya tlaya chau alo hawang atia
chuti lai tak chuan doi thiam Peter hi pindana chuan a lo lut phut mai a sava chu a ron hmu ve le chuan a tre tuar mai a afanu hnena chuan kha an chedong sava ngawng kha thoi chhum ro ani lo chuan thisenin a bual mai ang che a ron ti tuar mai a lalnu chuan engwang nge thisenin min bual tirang le a duom em hi atia doi thiam Peter chuan duom a ngi om lut tu ka ni kha khoi min lo pela ke man a ngawng chu ka lo thoi chubange atia sava chu man a ron tuma ma se sava chu mishinga achanga engtin nge om zelang ti po an ngei to man ma chuan kong kapui atang chuan tlan chhuakin a tlan bo ta deya chumi hnu chuan savashing ronga bok an siam le a an lalnu milai tukver lama chuan a thlok chho ve le ta a lalnu in a pindan chhunga a lu tir hma chu tukver chu a han chuk le kau mai a lalnu in a lo lu tir ve le chuan a kut var tak le lama chuan a fua a kut le lama chuan an in son le vela lalnu chuan savadum takini hi mole pasal chu ne om ve seng chuan a hlim ve ngotang ma se aram hun thuma thena mun ni te tlo in a chuak dei sia naktuk tlai a lo ho chau don sia atia chuti lai chuan doi thiam Peter chu pindana a lo luta sava a ron hmu ve le chuan a tre le ta chel chul mai a kha sava thalo tak kha a ngonga thoi bung hal ro ani lo chuan i thisenin a bual mai ang che ati tuara afanu pahnih na chuan engwangin nge thisen chuan min bual tiranga poi a soilo em hi a lo tia Peter chuan poi soilo a khoi min lo pite ke ban ka lo her chumange atia ma se sava chu man tuma a ron ban ve le chuan kutben chung lek ai po rang hian sava chu mishinga ron changin khoya nge omang ti po an thiat ma chuan kong kapui atang chuan tlan chhuakin a bo ta deya a hnu reilo te chuan savashinga a chang le a lalnu naupang per omna tukver lama chuan a thlok chho le ta a lalnu inna a lu tir hma chu a tukver chu a han chuk le mol mai a lalnu chuan lo hmu ve le chuan a kut wat taka chuan a fu hala chu chuan lalnu chu a ti hlim boka naupang ang mai anuin a in fiam pui ta sabo tum takini hi le ka pasal po ina chuan om ve se a hlim ve ngotang ma se alal ram then thum te tlo turin akal deya naktuk tuk le a lo hodon sia atia chuti lai chuan doi thiam Peter chu a lo tlan luta kha sava ngawng kha herbung hal ro ani lo chuan thisenin a bual mai ang che a ron ti tuara chu lalnu chuan kanu du tak engwangin nge mo thisen chuan min bual ngotang ni sava moi le poi soilo ani hi tin a changa doi thiam nu chuan khoi ke ban ngawng chu kalo her tliak ange a ti tuara ma se sava chu mishinga achang thuta kong kapui atang chuan chhuakin a bo le ta dai maya tuna chuan zol nei chuan khoya nge lalpa te chu an oma engti khuna nge an lo hawang ti te po a hreta veka chuti ang mil chuan ti dan tur a ruam man ta a che alo pa chu ama zui turin atia khopui atang chuan chu chak taka kalin an chuak ta thui tak an kal hnu chuan lei lalpa te an lo hawhuna an ron zawng nge ngei tur omna hi an thleng ta zol nei le a chiahlo pa chu lei hnuaia chuan an bir ruta a tlai thleng an nga hnu chuan ni po a lo tlata suar mai a chuti lai tak chuan sakor leilam ron pan thawm hi an hrita a lalpa upa ber a lo haw hi a lo nia lei a zawh lai chuan a sakor chuan thing tum a pala a petek nok mai a chu thing tum chu zawl nei lo dah hi ania lalpa chuan thinrim tak hian eng ang ming mawlin nge mo hetiang thingtum te lo dah le atia chu vele zawl nei chu lei hnuai a biru na tang chuan ron zawng chhuakin lalpa hnena chuan engwang a mai mawl tingam nge ani ti zawta chhuah chalin a han chau ta mai a chutianga a duh tawka a an pa chuan a ngun hnam a phorh ngala lalpa po chuan mahni in ven nan a ngun hnam chu phawi ve ngala ma se rei po an in beih hma chuan lalpa chu a sakor atang chuan tlain a thita
zol nei chuan lalpa chu a sakora chuan a tron beta a sakor chu a hrui hrual chuan an hlap deuh zota ti chuan sakor chu in lampanin a tlan ta a zol nei pawh chu a biru le ta a chhia hlawh nen chuan a tuk tlai thleng tur chuan an bawk dun le taran mai a tuk ni tlak dawn chuan lalpa an milai chu leiah chuan a sakor chunga chuangin a lo kal ve le a leiah chuan thisen lo bo nuai mai chu hmu ta e hetah hian tual thahna thleng ani chiang mai tunge kalal ram chunga tual thah ron ngam ta mai le tin thinrim tak hian a anga chu vele zol nei chu lei hnuai atanga lo zawng chhuakin a khan dei chu phawiin khatiang khan ang tinge min soi ngam zawka i thei tawpin lo in veng ro atia nelpa chuan a ngun hnam chu a phawi ve ngala mahse reipo atang man lo ani pawh chu zol nei ngun hnam mang chuan a thi ve le ta ani zol nei chuan lalpa ruang chu a sakora chuan a phuar beta a han hlap dewa sakor chu in lampanin a tlan ho ve ta zol nei pawh chu lei hnuaiah chuan biru turin a chuk le a chhia hlawh nen chuan a tuk lo thleng turin an hak dun le taran mai ani ani thumna tlaiah chuan ni a tla tep tawh tia hian lalpa naupang ber chu sakor eng thei a hluah chuan chuangin a rawn tlan trak trak mai a rawn hman hmawh hle a chan pawh a hmain enge maw wanga a muan wang ani a mahse leia thisen bo nuai mai a hmuh chuan a dinga an en kual vela eng ang mi sual ngam pa takin nge mo kalal ram chunga tual a rawn thah mai le atia a soi zo deuh chauh tia chuan zol nei chu lei hnuai a bih ruhna atang chuan ngun hnam phawi sa in a lo zuang chhuak ngala lalpa tawng dan chuan a tih lung awi lo dan te a cham chhuak bawr bawr mai a lalpa chuan i lung awi lo na tur thusei ka neih ka hre hauh lo mai nang hi tual that tui ni te ni ngot lo chuan atia zol nei chuan chu tianga in biak kual vel chu a du lo wang chuan lalpa pawh chuan a ngun hnam chu mani in ven nan a phawi ve ka ngala a hmaa lalpa pahnih a lo beih tawh te kha chu zol nei pa tan chuan infiamna ang lek ani a mahse tuna mi hi chu infiamna ang mai mai ani ta hauh lo mai an pahnih chuan an ngun hnam a tliah thak thleng chuan an in be a mahse hneih tu zawk nih theih chu a la khilh hle mai zol nei pa chuan ngun hnam hmang chuan eng kan ang thei dawn lo ani hi heti hian ti tiang tawlai lir ke changin tlang atang hian lir thlai la a ke che zawk zawk chu a tlawm zawk an niang a han tia nelpa chuan a tha lawm ke hi tawlai lir dor chi ang ke ka ni anga nang a ke te le zawk a ke te le zang zawk niang che atia zol nei chuan ni lo ve nang a ke te zawk ni la ke a ka lian zawk ka niang a ti thuai thuai a lalpa pawh chuan a rem ti ve mai a ti chuan tlangah chuan chho dun ta a tawlai lir ke chuan an changa tlang atang chuan an lir thla dun tan ta a ke lian zawk chuan zang zawk spoke atang te chu a ti tliah sak ta chu vele zol nei pa chuan tawlai lir ke ani na atang chuan lo tho chhuakin khaile ka chak zawk ta atia chuta lalpa chu zol nei hma lo dingin ni lo ve unau pa i chakala ni me lo ania ka kut zung tang che i ti tliak a lawm heti hian i ti tiang mei ala chang ve veila a tu zawk zawk pawhin a tu zawk pawh a kan tir chuan chu a chak zawk ni ro se kei mei sen ka nianga nang mei var ni la atia zol nei pa chuan ni lo ve nang mei var ni la ke mei sen ka ni zawk ang atia nelpa chuan a rem ti le a chuta leilon lam pan na kong chu an zawh chho dun ta meya chuan changin an in hliau dun tan na samaya khawngei na reng reng nei lo chuan an in hliawa mahse a tu zawk zawk ma chuan an in hliau kang thei si lo chuti lai tak chuan kut dawh pakhat hi chulai chuan a lo kala chu kut dawh chu putar ve tawh tak ni in khabe hmel sei tak le tuak vek tawh hi a nei a alu a kolh bawka thuziak zak ze in a kut lehlam in tiang a keng bawka mei alh var zawk chuan kapa mei alh sen zawk saw tuin leila siki ka peng che atia chu vele mei alh sen chuan ni lo kapa tui lala mei alh var zawk hi leila duli ka pe dawn che nia
alo ti vata siki ai chuan duli chu kut do pa benga chuan a hlu zawkin a tlana zawk boka ti chuan tuiala a mei var zawk chu tuia leya chu lalpa topna chu ani ta a mei alh sen chu mishinga changin sakor alh thei chu a kaihna chuan chela a chunga a chuang ta a kut do chu duli a pek zawh chuan a chhialo chu kova an kal ta ani chuti lai chuan lal ina chuan lungai dana satak mai thlenga lalpa te tha an lia wangin hola chuan puan dum zar ania mel tam taka tangte chuan mi te local khomin lalpa upazok te pahnih an sakorin an ron phur haw te chu an ena doi thiam pitar chu a thinrim na samaya amak pa te thina awang chuan phubalak dan tur angei nuah tua na samaya ti dan tur angei tua chhuah bele chuan a fanu te chu a zak hnuaia a da thirkut leile hnim hai khawmna chuan chuangin borawka chuan a thlawk chhuak ta zolni pa le a chhialo chuan chuti chhung zawng chuan thui takan lo thleng tawh a chuti lai tak chuan tlang khawkrok le thaler tak mai hmun hi an kal lai ani a zawl nei zuitu pa chu a ril tram na satamaya hmuh phak a eitur a awm bawk si lo ram thei hmu tak ngial pawh awm lova chuta voi leh khata apple kung hi an hmu hlol mai a chu apple kung chuan rah a chhuah hnem em awang chuan a rah te chuan a uai kur na samaya apple te lah chu an hmin sen nalin an rim te chu a tui chiang mai bawk sia ei an chak awm hliah hliah mai ani chhiahlo chu a lawm hle mai pathian chu ro pui rawh se tuna chuan ka thin lung hlimna tur khawpin heng apple te hi kan ei tak tak tiang atia apple kung lampan chuan a tlan ta chiang mai a mahse zawl nei chuan a ko kir hmana lo nghak hri te lo khoi su keman ka lo sakang che atia mahse apple chu lo ta lo chuan angun hnam chu a phawi a apple kung chu a sat vak mai a chu vele apple kung atang chuan thisen a lo luang chhuak te zur zur mai a zawl nei chuan i lo hmu em tlangval kha apple kha pakhat pawh lo ei la chuan i thi ngal nge yang he apple kung hi lalnu upa ber kha ania anu doi thiam khan kan chiat na turin a lo da ani kha atia chuta lui luang ker ker hi an hmu le ta tui fim tak mai hi a ron phuan chuak ber bera zin vei wa kha takte tan chuan panchak awm tak mai ania chuta chhiahlo chuan khai a hei aia thatur engmah ka nei lo boka he tui thianghlim tak tal hi chu kan in theng chu atia puithiam chuan lawngoi hri te keman ka lo thal sakang che atia mahse tui chu thal te lo chuan angun hnam chu a phawi a lui lai tak chu chhun ta chu vela tui chu thisina lo changin thi khar te nen a luang ta zui mai a zawl nei chuan hei hi lalnu pahnih na kha ania anu doi thiam khan kan chiat nan a lo da ani ati le a an kal le ta a rose kung buk mawi tak mai a par sen mawi tak le rim tui chem chem mei chuan a khat thlet mai a chhiahlo chuanin rose par mawi tak chu a van ni chiang tak em kadam chhung zawngin he tiang em em a rose par mawi hi kala hmu ngai ho lo tlema zawng chu kan lo tiang engmah kan in thei si lova he rose par tal hian kan in ti hlim tiang atia zawl nei chuan han lo vai te keman ka lo sakang che a lo ti le a angun hnam chu phawiin rose kung chu a sat ta chiang mai a chu vele a thisen zam a sat chate mawti mai tur hian thisen chu a ron pik chhuak zuai mai a zawl nei chuan hi lalnu naupang ber kha ani hi anu doi thiam khan helai hian amak pa pathum te phubalak nan a lo da ani hi ati le a chumi zaw chuan thui an kal le pawh angai tawh lovin ramri chu an thleng ta a sakawr chuan a chal atang chuan ni ang mai a eng in hmun tin mai te chu a eng ta pup mai a engkim mai chuan nunna an ron nei le ta a leite pawh chuan lawmin pangpar thar an rawn chhuah bawk a lalpa chuan lawm thu sei sen lo a baiin a hria a zawl dei hnenah chuan a ramzah ve chu pek a tum ta a mahse zawl nei chuan nang hi lal ini a hi ram chhungah hian ro rel zelang che ke pawh thlabuang takin ke in te reuh te ah khan min let tir leh zawk rawng atia lalpa chu a vai liam a kal vo ta ani
a tawp ta